Rhyme and Reason YouTube channel kan lo lom le vek chawa hey Fianrial Fakna hun kan thleng le theita a tun truma he kan Fianrial Fakna huna hianin chhungkua du em mai kan hu chuaka Rhyme and Reason project hian hey Malsawma te chhungkua kan han mu hlau maya han bye te mai yes van lo tak em kan lo lom em chaw ni tuna kan series a hian mo hey Malsawma hi kan freaking karinga atam zok chon ti teng avek like khania lo dik lo pal theia Malsawma photography ti khania ani hi Mizoram a chonin thala thiam ming thang em mai khania thala ka i zong ani boka tun chuma kan kom chan ber tur hi chu a photography lampang ni lawin a chhungkua zok lai hi keni chon kan lo huliat em a YouTube channel an nei a gabi khan mi lo hril ta mai se enge in YouTube channel ming kha Malsawma photography. Malsawma photography ti de long khan ya cha chan subscribe te chu ti re batang kan shout out ngala ti chuan introduction hi kan nei ngal molanga pa ber atang hian pa ber hian ron nei ta se ama sain kan lo me ka soi thui lo wela ti khan ke hi alal Malsawma kan iral te nani archu Malsawma tian min kawan oma mala min tian oma armal te min te thenin som te min ko da tam mai ta chuan chen khat pe chonin som sam sei te po min tia ka pom veka chuan chu tiang lo deuh hleka min ko boxer min han ti te deuh te po khan om ve thina nia ni tam zai lam tila te po ka tianga min fiam tok khan om boka som zai fiam te po khan om ve nia thowa anh po ni sela kan nu hi dong te ni ya ki chon dong te tin ko wa kan ve na po dong te tin ko wa kordum ha hi mi pa hi karsona ania karson Malsawma luanga kan fa pa upa ber ania so paru ni ania tuna hian so paru kalmek chuan an milai ai samsei ram tha na phi gebi wanal mangai sangi ania tuna hian som pathum kalai men bok ania chuan kan te ber hi Gloria Malsawma zeli ania chhunkua kalmek ania chuting vel chutan ni avan lom hey chhungkua in ei thato pa som he kan soilok nga kan thian pa ni kan hriat na hi re to Malsawma nen hi chuanin tin chu ba ka chon mizo vocal band a khan khata po khanin kha samsei palian pui ron zai kha mi zinga mi khani boka ni talented lutuk multi talented lutuk ania Sawma hi talent hi nga top kong na herdam theithleng khani nei vectro khatiang zong kha he a talented tap zai thiam ani boka chu chanchin hi nga ve ni ma him shrimen ma se a chanchin moi ber le tunara chuak kan mu ta ka chu Christian chhungkua adin thei hi hela hi amoi hi kan til tuka Rhyme and Reason project hen chu wang chuanin chhungkua kanin muta ni an mani channel te poilo en chho zelanga an mu nom thei khop mai Rhyme and Reason ama sabera kalau mu len ber chu Christian chhungkua in po tak mu khan kalau mu chau nei nang mani hi chuta chon ka zo na ma sabera chu chhungkua di ema enin po thei na chan hi hei hi pa ber khan milo chan sak thei chuan ama sa kan soi du chu chhungkua in po lang te Christian chhungkua te han ar hluai tura I thil han soi kha ka zaka phota I tin ami thinga hi ka fel lawani ka thadik lawa ama lo chu tun hnai khowela hian ka har thar ema ka har thar han tila ka dream thin khowela khan tuna hian ka cheng chhome chau ani I kan fa te hi an la lian lawa en kol nom nuam lai takan ni ka thu pon oya ti su ka tia ka ti de khur hi chuan min hlawani ma se min hlaw ringot se hi ka du lawa min za se ka duwa tuna hian alang thei china chon ka lom khom me min za ve ni kon ka hria chumi kan ti thei dan le ka dream dan chu toy te kan soi lo banga I interview dang le enga mo hian min zo to kan soi du chu kanu pan lain nu le pa kan ei lo ma em unaw pahnia om kan ni wangin har sa takin kanom ve thina ta chuan
nu le panai hi ka chak em mai ni kan opan lain ni kan tlei rola zil tu reng ka nei lowa a thu tha min fa tu hi ka nei lo reng mai ni ka u nem kan om tlong mai a hei ka fa te rual ang ka di te hi chuan nu le pa kan nei to lo tu ta chuan khovela ka chak ber chu chung ko din ani chung ko han dina Christian chung ko thatak han din te ka chaka biakina in khomila Peter lam der muila mo ko than nu ho a thut san vela thut na sang vela an thu han muila o kanu te om ve se ni palam ni se o ka pa om ve se ti na ru te hi ka nei thina ni tin ran nung te ka huan kal dem ka mu thian heng nun na te hi ka nu le pa nun na ni jok se han ti hial khop kha ni karil ru khan ni ka da thina ni ta chuan ka chak em chu nupui na ya hetian an han din hi ni ta te chuan fa kan han nei chawa nupui kan ya toy zong in soi mai la i the pa to ka chuani tuna hian ka fa te hi an fel don em an fel zel don em nakina enge an don soi thei eng ba kan nei lo ma se ka ti china hian tong kholo ni lo sela i tong moi lo ni lo sela in chiam na pakhat ma kan nei lo tuna hian ka fa ta ke eng bol na hian chu clear tu tu mo po khan min lo se pu la ka chu lai lu om lawa kan thei tok ba khi pathian hina phut reng lawa chu wangin nu le pa ka o em ka pa ni ve se o ka tia ka dream chim ka fa te a hian pek ka cha ka ni chu lai chu ka pek ta ka wang hian kan chung ko po kan him sot ni ka ria ti sual te ti diklo te fel lo na tam ta thi ka lo nei to thina ma se khang chu aliam vek sei ngai to lo ma ro chu tun hun hi pawimawh ber lai ni wangin ka fa te a hian ka thei na zong ka hlan ti la asul lawang chu ka chak ber ani wangin hi kan din chho me ga ni tuna po hian thei tok chu zel ka tuma ama ro chu kan kal zel na tura hian enge kan an don ka lo kan fa te po adin siam rema enge thuoi na nun ne na an kal chho ve zel chu ngai an chu Malsawma interview hi lo entonga kan viewers te khan entinan young achievers emi kha thempa interview kha le one vision gospel channel a po khan ron kom to bokani ama hrim hi chu khata khana en thenga story hrim hi angai nom topani chuan dong te kha nu ber rol kha khala kha pawimawh tlatin ka hria pa ber kha kan ngai thlato nu ber rol kha enge khata khan enge in po na chan em lai te kha enge motal han sei vete job so Hello me ama sabera chuan kan pa ron soi ang khan I chung ko pa hi chu an pawimawh ber chung ko pa tang a fu to chuan nu a chuan fa te a po engkim hi a dik vek to nin ka sha chu ni deuh mei nu hi chu kan pawimawh rualin pa in avon tur dik tak Krista avon chuan engkim a fel vek kati adik che chang thadon thlat mai a chang thad zong in point hi lo perui la atimi tat o rinai na ti thedon thlat mai o an nuam don ne chuan tuna hey karsana te lampang kan hoi tongan unau hey anin an unau upaddan in dotin an ron rema karsana nia kan sheta han gabi le gloria ni ta a ti hian kan zo dei teang in nu le pa te hey cha in ti na em fel in ti na em pakhatan soi vek teu nu le pa te hi kanu le pa te hi an fel ka ti na ve do pa chu en ki ma hian ka thil ti en ki ma hian min support cha ka ti chuan kan u nau ta hian an thei na rong an hla na hei poi ka ti na em ani yes thale tok chuan gabi Ti bera chuanin anu lama chana han soi patila anu hi nu enton tlak katidonie I atay matopa anu hi ki ma ngai po yan katluk lo topa zan dar som pahni pel te ya ala in sutla zela chuan apa hi pa hard working takanya midang kanule pa te hian midang nei ang kha akathil o zong le ti engtinge ka sayang hei
trong cam cái thiam lo à oh cái oh thil ở zong cái chu cái chăn tên anh này ang chu nei về ila nung tia à oh anh chung à cái lom em à anh em tuần tak cái ti rual o kha irual o na turam thilwa ot lo khan an siam chatro bokina yes a thal tu ke glory le glory hun yes ani te ber an no ta duat trong ring là bị thế cần nu le pa te chu mình sẽ tu cha cái mình sẽ đi ra chân cả u sẽ ăn đâu khai nên mình sẽ phải cha anh sẽ tập cái này yes yes thal tak tap chung in khom in man da ni kan threcha ka ni chung in khom hi poimo khop me hi mizoram a phe chuanin kan ko san me chelam te pon man la na sa thina chung in khom nei chau kha chumi khami chuni e kan tin lam pang ni lovin hetiang tur khopa in po tur chuan chung in khom hi apoi mo je kan muta ni a chen chu e zon na wang te pon an man lo thei mo kha ting night chief nei te pon lo om the ma se ara hi kan mu chota chu tak chu chung in khom hi ing tin ngin man ti mi lo shil te khongai cái mà gan chang mấy chuyện à chung in khom hi Pathian không ai nói ra là cái này về được ngar ngar mà rồi chú thâu khát lại khan lại là mà chơi mà cái tỷ thiên vàng hiện cái bồi được lang bồi à chân chú cái hi in này thà là thiên thế thà là thiên á thà là chuộc thiên cái này vàng hiện bồi thà được thiên cái tên lâu hiện lâu tỷ lâu mấy anh tra về đâu à thì mà yang anh tỷ thâu mấy thầy à mà rồi chú pham kim tóc lâu được lấy cái gì chú vàng hiện thâu khát lại đều atang khan kan chungin khom hun hi kan thak dang lama zan mut ma hian kan ti ta tu na chuan hun kha thol ta ni entina in nei tha kala ka khoi amo thala ka chu dei kha chona boi thak thina choi do na han ti kha kan kim thin lawa tin zana han ti mai hian enge hun thol kan nei ni thil han sai du don pon soina hun kha oma ni lawa choi do na ni tina angai neya han ti de tut thi chonin ale lama chuan no pangchen khatan rila drama han ti rei de te kha anuam lawa ama ani ngei pon yang chu ril tram de mai han tong trai te po kha nge du ai kan man mo thina chu ai chonin thol tak hun thol tak kan nei thina turin zan lama kan in son ta ni chu khong kan nei dan tlang pu ya chu ani de mai ani dak chu nia hey e zot na nen khan abu thak don rieng ka ri a thalak te pok ni pokan tui thina ma te pon e zon nan kan mang ve zuk thina timing kha mumal thelawa nia amaro churem chang tak me hun kha in nei theia chhungkua khan chuan in ni le hey la chungchang zai chungchang hi in zai kan lo mu fo me ni in exercise la kha chu dakina kan sainga in exercise la dan kha chu ma se in zai hi hey chhungkua in zain tui a pa ber tuira te pon don chiang sa a ma se ifa te hi zai tui tur khopian zai ka ti chu solo lampang le khatinga engemo platform va nei tur lampang ni lovin chhungkua tui taka in zai theina tur khan engtin nge main lak in nu pa khan thil pakhat chu chhungkua thei patop chua tia han kal ve ta ka chuan a han pai lai kan sir ngai lem lowa maro chu itiangu zai ngu ti hi chuan tu mai min hial lem lowa kan zai ni maya ka fa pa hi gitara per thiam be to a thiam viau kan ti hi chu ni lem lowa maro chu ama to ka chung thiam be to khop mai keyboard hi net ve soi thei boka tin gebi hi chu kanin ang em kan museum po kan chhungkua chon gebi ne hian kanin ang de hleka zai reng chi kan ni zana po ka zaya ani po zaya hey microphone mangin tian speaker ka zaya glory hi tunai te hian zai lam hi that che dewa ti mai kan nor tuk du lem lawa kan chu a thian te ho nen hian phone atang hian game hian lo khel thina tunai chu a ur sun ve khop mai game khela kan han ti en thol ve de ka ti lawa chuan atlang puin mutma te hian ka zaya local teu ka bula local ve teu ka ti anu hi chu sei to pila enki ma min support ma se at talent lo khat at talent lamani lo khalam khamo zai te music lam kha azai ngai lem lo ma se azai ve to hi chuanin nuam ta kan ni nuam ta Carson te lam khain mai khal in zai thina chu glory chu tun lai chu nia
i azai pe vak lo ipa ten ti ta Carson a guitar lo per trina chuan Gabi kha zai tu ipa nen ipa pon min chhun lu tuka atita ta tak chuan ni le ipa hi zai themin tiam ti haka zo du lok chau in unau thum khan Mizoram Mizoram mi pazai thiam chon zai thiam ka ti ber pol yes awa try ma pa va lon don em kha ani le inu hi zai themin ti vem ti lai kha le kha ipa khan ran sei to a inu hi zai themin tiam Mizoram ma me chia enting kan ti don khala nui chungan ti ngai ni awan lo em enge inlen hunan ni in chak ber ti la ka chak ani cái hi tùy zong hi ka nga ko pa nuam ti zong te mà sẽ cái lên hun cái nhị tụm tắc khi chú cái là chiang lâu à Pathian thu thu nhị sẽ à chú thu nhị đâu tốt mấy ani le mo thil pakhat che ipa thalak na izui hi ka mu zo zo ni chu ipa ron post hi mo Facebook nge ka hreto lo thalak hi tui ve shim shimem thalak chú Frank đâu đâu soi tốt bị la thalak khi chú tí lúc tụi cái tụi lâu à mà sẽ tụi hun chú om về tụi hun bị cái này cái gì mấy tui hun om nei kha tha lam tra ole Gabi alu tang enge tùy zong thì luôn dân tùy zong tùy nó tak tak ang chu ka nei chuang lawa mà sẽ ông mà suyang đâu khan ni tum na she lawa ti ta mà sẽ ni tum han nei lo top kha chu ka ti dewa chu pilot hi ka ti dewa ka tùy na ani ka rila chuan mà sẽ doctor ni hi ka du le dewa doctor hi ka tui na lam anin ka shele de boxia chan chu mere thei te he dam lo tam takan oma khatia hospitala in en tir na tur nei lo wanga khatia kal lo tam tak an om karinga khatia khan he a hospital anga zonga din top ka cha one try chadon lo tur ngot I dream kha hlot ling nge second van ti pui chem otro le glory engen ini don le I len hon ni chak ber kan chak ve ni police I'm on a soldier ni ka in me don lo tur ngot nia chadon lo tur ngot kha du khan nge thei ula tin du sak da kan hlan du ngal bok cheu ni Carson te po khan ya telen khai nga don lo tuka ti tur khai nga om se hey combat games te hi ron tu yang ti te hi karing de la ka chang chan tu na ka zole na tur cheu chu tilam de hi nia bible chang in nga na in chung kuang te hin in niam ani lo pon in bible chang du ber enge ni enge in chiar tam ber thin enge in nga na ti te khamen shil to bible hi ni chiar tam anga ya ke ka chiar tam tok lo wa ma ro chu enge kumina po kan fa ten hian chiar chu tur kan tia an mi hian an chiar ve bau renga thowa mara chon chiar tam thelo khop moya chu mi bi ga chonin ke ma ni bible du zong han tia khan chu ko hin in ha na ve de he kan ne ya bible thu de chu thak ve ka a koi lai po hi kan du ve kan ni ti ma kan du ve kan ti la ka soi tam dar chu kwa kan in ha na kan ti ve fo chin chu sam som thum pasari na hi ania a thu kha tamang renga han lak chu tur chiam po om chuang lawa a thavek ka ta chuan thil thalo ti tu te wangin tilungai du surati chho khani ta ta yom dan tur chulal pa chunga ngatla ma churing la ama na ti ve kang ti lai te hi kan du lai khani ta tin pathian a chuan chol ro ti te mo lal pa kan chol chuan pathian en na kina ti khan asar mon zong ang takha chung ka soidu thiam lo hi kan din na he ni awacha hi ka mu chiang em ke ma hian a fel lo hian chu wangin pathian a chol mai hi kan dam na kan nun na ni tilai acha top dong te nge mo han soidu bel du te nem soidu bel chu ka nei lu tuk lawa kha ani de meya I hemi bung hemi sam number som thum pasari na hi chu asoi de reng chung in khoma po ya na kha tokin kan ti ri de reng tu ni de me
lawm tu in nga na thateu mai khai lo nei boka ti chuan thil danga kan lut deuh zung tua hei zirna chungchanga te mo Sunday school chungchanga te in khom chung in khom Fianrial chungchang te engkima chen ho na shima hian ngeng dewe mo hanti bor ngai te po hian an ve thinem chuti lai chon thun oi the in ti lai khan thu oi lo chang te pon lo nei ve thei tho boka tin chu tiang bok chon in nu pa te po ka shalawa chen khati chuan an hlim reng ang te pon tho nu pa hlim reng ang te po ma se in hau chang nei hi chu atam zo kan ni kan ringa chunga te chuan engtin nge in lo ne thin khatiang ang khalai khami lo chan sak lok them chung ko hlim reng bi kan ni lo wa kan thu pui ve pakhat chu kan thin rim ve phoang ma se reilo te in ngai dam ton le vak tur ani ti lai hi kan thu puya tin tu ma hi kan thin rim reilo kan chung ko hian a thei lo chu dana kan nei ve de kan fa te poi kan vin bora kan thu oi lo te nom ve thowa ti hian hau ngai hian om ve reng thowa an fel bik lo wa maro chu voi ni khat kan sei to hi chuan an pom ve le moi ate khan reilo te hian in kan in kom zui le mai chu an nuam ve re unu tu an nuam ve re unu tu kan dila kan thuan oi le vat zela wang hian soi tam na chuan so china nei chin ti lai kha kan sei tel lo adik chia kha kan fa te chungchang ni ta se kan nu pa bi ka po I nge ti me yang mishing ni chuanin thu in mil lo tam tak te lo om ve ta kata hanin khak zau de chu kan nei ve a ama se kan thu pui chu thin rim rei lo to ti khan ni to wangin kha ril ro han ron lang ve sel nei han thin rim de po tumila thin rim rei lo to ti kamo khan ani me kan thin rim de chu pui tak kan me ve mo ke hi ka o hi alian sia nya ul zel mai si mo an lau thei ni te vak big si lo mo sam sei do ne kha chen ni ro la lo bien ve lak lo to si chen fa ku me zang i sam hi is wa to shim lok a ho vio na han chut lok te 2006 atang khana sei to ri ve ka fa te hian ka sam to yan mu lo ni chu le ka san te lama phei lokang thin rim chung chang kan soya kha inu le pa te po le inu le pa le nang mani kara te po ka san hinia I ani na taka chun I kumanga po thil om zia she ber to turini a an I thin rim lai ten I du ang lo deuh te ang te po khan thil kha an lo decide ve thei tatani I thin rim ti dam tur khan engtin nge ron react sei du tinani chu chutia thin rim ti dam tu ti lawa chuan nge an ru kha thak se ka thil du zo kha ti ta dei zok se ha ani reng ko adik boxi I thin rim ti re tur kha chuan nia I duang kha an ru thak zok sei ti ta yes ka chu awan I no tek em thadon I Fianrial hun hi engtin nge chhungkuen man thin ti kha kan han thadu le loka Fianrial hunin man dana te hi khang te kha amal te in man tir thin nge nia or nge pa ber khan Bible studying te po khan nei thin ti de kha ting te kha mi han shil thele lokem zep thu cheng lo wa hetiang Fianrial hun kan ti hi chu kan ai tlem khop mai ge ma po hian hun te ka lo nei lo thin ve re bok len hian chhungkua bi ka hianin te chungin khom kan nei piala ma hian thin han ti lei har to thina amaro chu kan fa te tan hi chuanin tong trai na hian ka hlan na sa ve ang renga ngai thatu te poina la I do se ve ta na kan du chu ka fel wang ni lovin mi soi ka sia ta changa ka har tharania John Maria son in nei tha ka la kin mo loina chung khat pa berin thu soya afa te kha so man nia ni tin an hming lamin voi thum ka tong tai thine tia chu ta tang chuan ka ti ve ngai ni ka tia voi thum chu ka ti lo ni khatain voi ni hi ka fa te hming lam hian ka tong tai a chu a thalama ka wa char chu ka ni chu I ka lom khom mai a thin lo sei khamo an hming lam nge ya han tong tai sak tiam del tong tai a an ti sak chu ka nei ani chu la chu ka hun man da na ni de mai dong ten soi du nem ti ve nge ka fellow cái bộ tu tiếng đều thôi cho mà sẽ cái ni ai
ti tha khan om do na han soi chu an thuam ka ti chia lawa cái sự thiam cái sợi na kan pa ang deuh chu ani me ye an ming lawa i chung trai hi chu pawimawh ka ti khop me tin chhungkua hian in zirtir kan nei ve pakhat chu i antina WhatsApp ate po kan eng lawa kan message kan dong ta hian chung trai pui ngai mo hemi sign hian on da thuai ta chung trai pui ngai kan ti lai hi tam tak chon kan thei le mai theia ka lawa ke chu experience kan ei enge ka practical in ka ti ta i ka hu rol hian ril ru chung trai na motora kan chuang ani mo khoi apo omila hi a khoi thla khop mai hat chia tan to ka mo I chung adam lawa chung trai pui ngai anon ti hi ka huna hian ka lo ti nga thina chu chin zel tang ka duwa ke ma po hian a tha ka ti khop mai a har sa si lawa ti mayang I a han pa so na ya biak ina te vakala va tong trai sak kher khangai lawa kan huna hian pathian in kan tong trai na chang be kan ti lai kha kan sei le lo kan chu alo mum tu kun ngot kha ni atlemin I dongte polo in thashung do kha ni mai theia nia ati tha han ti lam panga ti that na lam ai ma ti that na lam pang khan chuang lo wa hemi hi ni kan viewers te pon in lo tha thiam vekanga kan thil tu ma hi chu pa ber zinga chu ka tlai ho chi khan ni chuang lo in nei te chu zan lama thalak te lo ngai mai theia khatiang bi kang te po khala om thina khang kara chia khan o tong trai na le chung in khom in nei te le thil dang danga te pon yang chu khalai kha ara kan muta reng ani kha pawimawh ka tia khalai kha han pho chole han ti lang sar ber ka du lai pakhat ani boka ton tuma hen chu lai chu kan sei du bokani lek a top lam kan hun top lam kan thleng don tonga pa ber ngo so ma hi kan so manga awan moi so ma hi kan so manga ti kha a moi kha vetra chumi zo chuan an chhungkua heron zaidon ni I kan soi du chu angai bo khan le la I kana soi kim lo de in ka sia pathian in kan tong trai na te changa pathian in nga tla kan ni nga tur ni ti lai hi man la ya khan ka be dong jing to lu tu ka chu ni china ka soi to ang khan chhungkua nei lo wa khosa te ve mai kan ni wang khan ka ot a hetiang hi a theng don ti ka selo I ma se pathian in nga tla kan ni rồi muang I pathian hi a che thina ni I ka be dong I pathian hi om lo aniang ti khop phial khop tian ti khopin nun hi a be dong the ni pathian hi ron che ha rum thin si lo wa chu wangin ma se ngak fan ila theng kha chuan zu ten ina I zu te kan ina chumi chung chuan ka tong trai ne a chang lo nen ke yang chu ti ka tian ti ma se zu in lo zo khan han tong trai ta lo zo pila pathian hian kan tong trai chang thina ni pila ya kha kan sei duwa en po ni sela kan fa te kan en kol dan konga hian kan fel wang te kan that bi wang te ni lovin thil hi mu chian te mai hi kan ei ve a ta cha em ani wanga he ti nga ram phura ram ti ve hi ka ta en po ni sela I he ta an le to nuwa har thut khan chuanin kan fa te hian a kai lo nan kal dana hian diklo laklo kha om thei tlat maya chu wangin entina ka fa pa hi pol nga pol ruk zir tir lo metric ka exam tir thu chuan phuri ka thing don chu wangin kan fa te kan en kol dan ko nga hian a ru ta tanga an no pan lai tanga zoi muang atia kan chen chila kan om chila thu tha tin den kan fa ve lo chuan he ta alen to de nuwa felro in khom ro ti ri ngo khom siom to lo chu mi kara chuan kal chuana pen chuana kom sang thian sang an lo nei to thin sia ta chuan I online khangil thei to lo ni chu kan problem ani mi zo ram nge a po hian ka ve em mai ni nu le pa tam takhi an sual ka ti lo ma se kan Christian dana te po hi au chu pui ka cha na re to a chan chu ko thana kan in man dana te po hian tam tak chuan chung ko pelin biagen arong kan bol thina kan fa te kan kal pela fa te kom pe mi si lo hallelujah amen biagen kan han ti le loi sia kan honga in chunga kan hallelujah le ngam mi chung si lo wa khala kha ka ve chu wangin kan chung ko hi vei photila ka vei phot chuan biagen a khian ka pharngam em ang kalam ngam em ang chu tiang zel chuan tuna te po YouTube pa te hian kan tia mixing a ka tin lo na te ka fel lo na te
hay kan nu pon kan ria za na tur hi kan nga lu tuk ma se kan fa te ber kan en kol that plat ve awang hian tu chi na ani chu om zia chu nakina enge an ni don kan thelo mo nakina chuan an rui theve bok theia an lo kholo ve view thei ma se tu na ri chuan thei pato kan chu ve ni hela hi pathian in mal min som ning kan thria ta chuan chumi ani wang chuan khoi hmuna po hian ka soi chuang ngamani chu huai sen na min pe ni chu chhungkua thil kan ton hian kan huai ti lai kha kan a to lama kan soi le lok na aro puile tuk tun truma kan hun man hi he a special ya I chhungkua anga I ron thuma saberan ni pokan ni ho hi an chunga Malsawma te chhungkua chunga lawm thu kan soi ni se kan hun le peka in hu wat kan tumanga tuna tan chuan kan ru tok phat do ni in zawai in mang thau le bye bye ve kang